Ka channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute zawng zawng chungah thinlung takin tun tumah hian lawmthu kan han sawi hmasa leh duh a. Tun tum chu Hauhuk nupa leh Ramvachal thawnthu, true story, a tak tak han sawi chhuah kan duh a. He Hauhuk nupa leh Ramvachal chanchin hi chanchin tak tak a ni a. Awareness campaign na pawh ka sawi fo thin a, sikul naupang leh nu leh pa te ngei pawh hian an ngaihnawm an tiin an thinlung a khawih thin em em a. Tichuan tun tumah pawh hian environment ramngaw nungcha humhalhna kawnga inzirtirna pakhat atana an nungchang an awm dan chu chanchin ngaihnawm taka chu han tar chhuah kan duh a. Thawnthu sawi thiam ka ni hran lova, amaherawh chu he chanchin ngaihnawm tak erawh hi chuan thinlung a khawih ve avangin ka sawi thiam vang ni lovin a chanchin zawka kha a ngaihnawm avang leh thinlung khawih tak a nih avang zawkin tarlan kan duh a ni. A hmasain Hauhuk nupa te chanchin hi han sawi thuak ta ila, Hauhuk nupa hi nupa bik awm, love marriage kan tih anga awm an ni a. Nupa bik an awm a, an inhmangaih em em a, an inphatsan ngai lo va, an inuiresan ngai lo va, sex pawh an inhman pawlh ngai lo a ni. Chutiang taka nupa nghet chu an ni a, mihring nupa tam tak ai chuan an rinawm daih tihna te pawh a nih thei awm e. Tichuanin heng Hauhuk nupa te hi an lo inthihsan pawhin tute emaw zawk zawk mi kut tuara an lo thih pawh hian kawppui dang nei leh mai lovin hun eng emaw chen chu khawhar leh Riangvai takin an awm rek rek thin a. Kawppui an lo nei leh a nih pawhin kum tam a vei hnuah, kum li kum nga te a vei hnuah kawppui dang an nei leh chauh thin a ni, an ti a ni. Chutiang taka an kawppui te tana rinawm chu an nih avangin an nun hi a ngaihsan awmin a zahawm em em a ni tih hi hriat hmasak phawt atan a tha awm e. Tichuan a thawnthu chu kan sawi tan nghal mawlh mawlh mai ange. Hei hi a hretu ngeiin chhim lam pa ngeiin a min hrilh a nih avangin dawt a ni lova, a tak tak a tak tak a ni a. Chuvang chuanin ngaithlatute pawn kha kha min lo hriatsak kan han duh a ni. A khua leh an hming te chu tar lang vek lem lo mai ta ila ti hian kan sawi chho nghal mawlh mawlh mai ange. Chhim lamah sawn Ramvachal pasal tha kan tih rorum leh rothap tak mai sakap thei em em mai khawtlang pawhin a an ngaihsan tham khawpa sala thei kan tih kha a awm a ni. A nun chu ramhnuai kha a ni mai a, ramhnuaiah nervous chhe te mah a nei ngai lo va, tichuanin sa a kap a, kha kha an chhungkua eizawtna leh an intunnunna pawh a ni a. Tichuan tum khat chu sapel turin An chhuak leh ta a, a chengrang te nen, a hmanraw a hmanrua a thuam famkim te nen an chhuak leh ta a, ramhnuai a va thleng a, sa an chang leh tan dawn ta a ni. Chutih lai chuanin a tan chuan van neih thlak tak te pawh a niang chu. Hauhuk nupa inchhaih hlim em em mai, che lawih lawih mai, hual reu tuar tuar mai kha A tawng ta nawlh mai a, tichuan an nupa a an pahniha kah ngei tumin fimkhur tak maiin a veh ta a ni. Tichuan le chutianga hlim taka an inchhaih laia chu a chengrang an kau a, an kap ta pawp mai a, a kah rual rual chuan a nu zawka chu leiah a tla nghal thlawp mai a. a buang zawk a kha ka pawh chhawn lovin a thi nghal ta a ni. Chuti rual chiah chuan a pa zawka chu hlau bak lengin a building a balangin a tlan chhe ve thung a. Tichuan chu ram vachal chuan Hauhuk nupa khawsak dan leh an chanchin hi a hriat chian em avangin a pa chuan a rawn ngaihven leh ngei dawn a ni tih a hria a, chu chuvang chuan an pahniha kah a duh avangin umm a nu a kah thlak sa pawh chu chhar mai lovin hnim buk phen atangin a pa lo kal leh hun a lo chang ta a ni. Darkar chanve vel ngawi renga an rial hnu chuan a pa chu fimkhur takin tlanchhiatna lam atang chuan a rawn inlar leh tan ta a. Tichuan, a kawppui, a nupui te pawh inti ve mai teh ang. Leia ni khaw hre lova, engmah hre tawh lova thal reng mai chu an pan ta a. Tichuan, a nupui chu a zuk en a, a hma lawk pawhin darkar chanve vel lek liam ta ah khan hlim takin an inchhaih a nih laiin tunah chuan ni khaw hre lovin engmah hre lovin a lo awm ta tih an hmuh khan a van ruai ruai a, mihringin kan an tawng ang mai khanin an hawi kual a, umm awm ngaihna kha a hre bik lo a ni. Tichuan mihring te pawhin kan nupui te, kan pasal te, kan fa te, kan chhung te umm kan bawihsawm a, an tukhum atia kan han chawi a, kan han dawm ang deuh khan ani pawh chuan a tukhumah chuanin tihian umm a zuk chawi ta a. Tikhan engmah hre tawh lo, ah nunna nei tawh lo a ni tih an hmuh khan a thinlung na lutuk mai a kha ah a hawi ruai ruai a, a mittui mak tak maiin a mittui kha a rawn tla ve ta tlat mai a. Chutih lai chuan Ramvachal chuan hnim kar atang chuan a lo thlir reng a, a chengrang an chawi leh a kah an tum mek lai chuan kha Hauhuk nupa inhmangaihna thuk zia a nupui a kawppui a kah tak avanga thih tak avanga a van ruai ruai a, a mang ang hmel leh a bianga mittui lo luang thla ta an hmuh khan Kha pasal tha Ramvachal thinlung kha engemaw ti tak khan a khawih ve ta tlat mai a ni. Tichuan kap mai thei ta lo chuan a khawsak dana chu a en ta reng mai a. Tichuan a ngaihtuahna te pawh thil tam tak a lo lut a, a awm loh hlanin a nupui kha miin lo kah hlum sak ta se, lo thah sak ta se, a fate pawh a chhungte pawh A mang an dan tur te, hrehawm a tih dan tur te, a rilru nat dan tur zawng zawng te kha an suang tuah ta a. Khatiang ram zawng zawng an ngaihtuah pui pui khan khatiang a nupa inhmangaih lutuk inphatsan ve ngai lo, rinawm taka hmangaihna par tlan thin te, nunna pawh chah saktu an ni kha a inthiam thei ta lo va. Tichuan, amah pawh chu a lung te a lo chhia a, a mit te pawh chu a khap muang ve ta fak fak mai a ni. A mittui em chu a tla lo va, pasal tha a nih miau avangin. Mahse chu chuan a thinlung a khawih na lutuk a, chu chuvang chuan a chengrang chu an kau leh ta a, tun tuma kap leh tura a inbuatsaih danah erawh hi chu An sa hawn chak a, an sa ei chak lampang thil pawh ni tawh lovin kha nupa inhmangaih lutuk mai te ti thentu nih kha a lainat lutuk avangin a lainat lutuk avang zawk khan kahhlum leh kha a duh ta zawk a ni. Tichuanin a silai chuan hmet puak leh ta a, a pa pawh chu ka pawh chhawn lovin a thi ve nghal ta a. Tichuan thinlung na tak chungin an ruang a va hlawm a, hawn lovin an khang lai bul vela bahra khur lo awmah khan an nupa chuan a zalh ta a, a phum ta a. Tichuan thinlung na tak chungin a hawsan ta a ni. Chuta tang chuan Hauhuk nupa nun atang chuan amah khan thil tam tak a zir chhuak ta a. Vawikhat mah Hauhuk nupa te hi ka kap leh tawh ngai lovang, ramsa pawh ka kap leh tawh ngai lovang tiin a chengrang chu a silai chu a lo tung fel ta zawk a. Chuan nung chahumhalhtu pasal tha, Pathian thil siamte hmangaihtu ni turin a inbuatsaih ta zawk a ni, an ti a ni. Chu chanchin chu a ngaihnawm riau hian ka hria a, tun tumah hian thlirtu tena ngaithlatu tena in lo ngaihthlak ve atana ka han chhawp chhuak duh a ni. Chutianga hmangaih taka nupa lo awm thin te, Pathianin duh taka a siam te, kan tana tangkai tura a siam te, hmangaihtu, humhalhtu, duattu, an inhmangaihna ti then tih then saktu ni lova an chunga ngil neihna, lainatna, khawngaihna. Zahngaihna lantirtu ni zawk turin tun tumah hian he thawnthu thinlung khawih tak hmang hian kan han sawm duh cheu a ni. India danpuiin India khua leh tui zawng zawng te chuan kan Ramngaw te, kan nungcha te, tlang te, dil te kan humhalh tur a ni a, an chungah ngilneihna kan lantir tur a ni tih hi vawng reng chungin nungcha te humhalhtu pasal tha ni theuh turin ngaithlatu zawng zawng te kan sawm tak meuh meuh che u a ni e.